clear tu te chi bai ule tun tuma kan clear ho tur hi Ethiopia rama Judâte an hrehawm na le an re theina rama ta Judâte ram Israel a hruai lu an ni dan chanchin modern exodus tia khawvelin a hriat ani a Thuthlungthar exodus ti te po in saila adik viau ome ahminga tang ringot po hian operation namai lo tak ani ang ti arin thei ngal ani operation MOSIA Joshua le Solomon kumsang khajakua somsari palia Ethiopia rama tualchung in dona achuaka sarkar sipaite le Eritrean helpol sipaite kumsom paruk zet anin ka hnu kumsang khajakua somkua pakhat a Colonel Mengistu kai hruai Ethiopia sarkar chu tlomin Eritrean ho puala ram hran din chuana kol alo eng chhozui ani hetual chung in dona awang hian sipai mai ba ka nunau tam takin an thi pha a indo hun chung hian tram na satak an tuar bok ani heng har sat na hrang awang hian Ethiopian Juda tam tak chu an then omram Sudan na an ral tlana Sudan thleng tur hian cholkar thum chung te ke a kal angai ani Ethiopia rama Judâte hi khawvel hun tanga Judâte nen anin po lo hle a anjinga then khat phei chu Christiana anin let ani ramdang Judâte nen anin tlo po lo em awang hian Israel a Juda hruai tu tele sarkar thunei tu te po in Juda tak taka an chiar chia lo thin ani ma she hetia Ethiopia ram alo buaya hrehawm taka an ral tlan alo ngai tak nu hian Israel sarkar chuan an sa khorong bol tu terem ti puina in kumsang khajakua somsari pasaria Ethiopian Judâte chu Israel a thla namsom pahnih te jinga rin lutin Israel khwale tui ni theina apeta ani Israel khwale tui ni na chu nei theidon ringot ma se Israel thleng turin chakna le theina reng an nei lova Sudan thleng tur ringot po in bei fe angai ani Sudan an pan lai hian mi sangtel fe in drama wang le hrithalowa wangin konglaka an thi san ani Sudan an thlen hnu po in refugee camp hranga eile in thiang hlim le silfen mumal mulovin an oma tram le hrithalo chuan gian san zai rel lovin natna le thinara phlak tak an tuar chhun zom reng ani sangkhajakua somsari pariata Israelin le khathon adonga chu le khathona chuan hrehawm tam tak tuarin Sudan na kan oma inpui na kan ngai ani min tan pui ro u ti thu hi alo in ziaka heti hun laia Israeli Prime Minister chu Menachem Begin niin ama ngei po hi ramdanga pianga sheilian apuitin hnuwa Judâte-te'n ram hran an nei ve theina na hun puma bei Zionist nam sipai ho tu pa po ran ni chhota kha ani a Israel ram alo dina hetia Prime Minister hial alo ni ta ka chuan khawvel mun hranga hrehawm tuar Judâte tan chantu le humhimtu ni chu athil ngai poimo ber jinga mi niin Sudan atanga an le khadon po chu office file vela von thatchatia mai chu atum ho lo ani cabinet in Ethiopian Judâte Israel khwale tuini na pek thei an ni tur thu an pass fel hnu in Menachem Begin chuan Mossad chief kovin Sudana Ethiopian Judâte atam thei ang ber Israela hruai lu an ni theina na malaturin a hrilta ani heng hun lai hian Sudan le Arab ramte anin thian thahle a langsar taka khawvel mitmua Israel thurwal pui chu Sudan hian adu don lo ti hriat sa ani a chu wangin Israel na tho tur hi thil ti theilo thluk deuh tho a ngai ani ma se thil thei ni om po a khawvelin angai lo hi Israel chuan alo hlotlin pui fo to a tun tuma po hian Mossadin ruah man na thatak an nei ani Manchester khopuya sumdong pakhat Sudan ram chunga sumdona kalpui tu David Alliance an phone call adonga aron betu chuan Sudan rama judaral tlante din mun chiat zia le an khongai thlak zia ron soin Israel hruai lu an du thu le chumi ruah man na konga chuan anmahni thopui tura an ron som na alo ni a thil thatak tur ni hria in David chuan alo o ngal ani Sudan khopui Khartoum ma David accompany chuan office nein chu Mossad agent ten an chor tangkai le a refugee camp zirchian na le enthak na an thok tan ngal ani
heta tang hian Mossad agent ten tuipui sen kam Sudan ram chunga veng pakhata Sudan Tourism Department te siam holiday resort thlui to tak electric le kongpui tha in apolo awanga an hluihlon hnu chu manchoya lua ho in an chei tha a kongpui thom tha in electric connection le tuithiang hlim te an la lu ta karlova khwalzin te tlo na sat ber pol ni chavin agent te chuan scuba diving le infiamna chi hrang te kalpuin diving resort lar tak alo ni chhota ani refugee camp hrang atangin judaral tlan te chu arukin tuipui sen kama an diving resort a chuan an hruai khoma chuta tangin Israeli Navy long manga Israel panpui an ni thrin ani hetia an be mek lai hian Sudan sarkarin rinhlelna nein ramri akhar ta thuta tichuan Mossad agent ten Davita company office mai ni lovin ama Davita ngei chu anmahni tanpui turin Sudan na anmamota ani David hi sumdong lian ani angin Sudanese politician lian tak tenen anin hrethahle a sangkhat zakwa somriat palia Sudan na thlok lutin minister then khat komin ramri hongle turin theito pin anor hlotling theita ani ramri hon ani le thu Ethiopia Judâte''n an hriatin an tâna Israel thlen theina kong chu zo in engkim kalsanin Sudan an pan khom le ta a man an hlo awangin zana an kal chuak tlang pui ani Sudan nan thlenin thlale hmun zau taka eile intur mu maldong lovin anin kula ril trama wang le hri thalo awangin mi sang rukvel lai an thi ni a hriat ani an thi mang ma a hruai chua vat an ngai awangin Israeli Air Force transport thlona Ethiopia passenger train be te chan chua nana an hman ang chi C-130 Hercules chu Sudan thalera tumtir ni in chu mi mang chuan mi engemaw zat Israel phur thlen an ni a ma se hetianga an ti chun zom zel chuan khawvelin a hriat chua thuai dawna wangin ruah manna dang an nei le ta jok ani an ruah manna thar ang chuan Sudan sarkar po minfelin judaral tlan te chu Europe pana thlo chua pui an ni anga chuta tangin Israel pan pui le tur an ni ang ma se chuan be pui thlak tur chu Arab ram ten an hretur ani lova aruk theiang bera kalpui tur ani ang he operation hi ahminga operation MOSIA vua ani November sangkhat zakwa somriat pali a refugee camp a Judâte chu sipai convoy mangin Khartoum International Airport pana thiar chua an ni a sipai thlona ni to lovin Belgian khwalzin phur thlona company pakhat Trans European Airways flight manga thiar chua an ni ta ani kan soi to angin Arab ram le khawvel bum nan Judâte chu Belgium khopui Brussels a tumpui phot ni in chuta tangin Israel panpui an ni le hlom ani chutiang chuan chokar sari chungin Ethiopian judaral tlan mi sangriat deuh tho chu him taka Israel thlenpui an ni operation zofel trap to ni in thiar chuak mabak mi tlem te chau anom to tia January sangkhat zakwa somriat panga a TV le radio zanchin thara te operation MOSIA kalpui ani thu chu aron lang ta chuai maya chu vele Sudan sarkarin operation chu ati top ta ani thiar chuak mabak te hrehawm taka Sudan na an la oma wangin US senator ten operation chunzom le turin president Ronald Reagan hna dilna le rotna an thlena president in arem ti hnu in vice president George H.W. Bush arwa manna in March ni somhni pahni sangkhat zakwa somriat panga a US Air Force 10 hruai chuak mabak te hruai na chu an thok vele a he operation hi operation Joshua tia hriat zui ni in judaral tlan mi zanga vel Israel him taka thlenpui le an ni tichuan Sudan naral tlan te chu hruai chua zo deuh vek an ni to a ma se Israel sarkar chuan du tok mai ala tum lo ral tlan velo atam jok singtel fe chu indona le tramna baka en sanna hrehawm takkara Ethiopia a an la khosamek ani a chungte po chu Israel hruai lu velo lo an du ani Sudan kaltlanga operation nei arem to lo awangin Ethiopia atang ngeya direct a Israel panpui dan tur an dapta ani
heng hun lai hi Ethiopia ram buai wang lai tak niin in dan tumin Eritrea helten Ethiopia sarkar sipai an kap ani a Ethiopia hian Russia atangin ral thuam adong na sa a chu wangin Russia lung oina tura an khosak angaya US le athurwal pui Israel te chu bethavak thei an nilo ani Israel in kumnga chung lai thei top chua Ethiopia thiana siam tumin abeya ma se a hlo cham ani sangkha zakua somkua a Russia in ral thuama Ethiopia atan puina atitopa tichuan Ethiopian president dictator rum le torhlel Colonel Mengistu chuan lo thei lo na awangin US le Israel lam a hoi alo ngai ta ani Mengistu amamo ber chu ral thuam ania chu churem changa la in prime minister in Ethiopia ambassador te po lo ni to Uri Lubrani chu Ethiopia khopui Addis Ababa a tirlutin Mengistu a sarkar nen chuan anin dor chhota ani Mengistu adu ber chu ral thuam nima se Israel hian ral thuam avur adu lo thunga asum faya anin dor angai ani MOSIA chuan Israel in Ethiopia Judâte chu sum faya akhul chua angai ti na ani a Judâte chu hrenbe din hmuna anding ani deuh ber mai indopui pahnih na hun laia chantu nei lo Judâte swat chiam an lo ni to awangin Israel hian khatiang kha khoya ma engtika ma khennon tir adu to lova ti hrehawm Judâte chan chuanan chuan engpo ti ngai se ti turin ain pe ani Israel palai urian Mengistu asum mamo zat azo chuan dollar makta duai za somriat tin alo changa tamati dewa wangin uri chuan ifiam thuem ni tin azota ma se Mengistu chu afiam thu lo Reingial anin dor hnu po in Mengistu chuan asum be sei zat chu ati hniam du lova Israel in kongdang adap le ta ani Manchester sumdong David Alliance book kha Israel tâna ron pen chuak le in Ethiopia khopui Addis Ababa a Mengistu minister te aron hmu a Judâte an chua tirani chuan Ethiopia a textile factory adin tur thu le sumdon na a hlokna tam tak aron soi hmu a indona Mengistu sipai te chan achawin an thlom lek to ani boka Mengistu beidongin Judâte hruai chua arem ti thu chu a hril taringot ani chutia Judâten beiseina sang tak an nei to lai chuan Israel palai urian phone call dongin Mengistu a Zimbabwe a atlan chiat dai thu an ron thrila an president ber atlan botak si awangin a ai o midang nen indorna an nei that le alo ngai ta ani minister dangte nena an indor that le hnu chuan dollar makta duai somthum panga an phuta Israel in chu churem ti in beipui thlak turin anin buat sai chhota ani mipui sing khat sangli chuang zet thiar chuak tur chuan sipai thlona mai ba ka khwaljin phur thlona El Al Israel Airlines Limited te thlona thahnem tak buat sai ani a mipui atam theiang ber an chuan theina turin thlona then khat te phei chu asit an thlon hial ani arang theiang bera he operation hi an nei lo chuan Ethiopia tual chung buaina le sarkar in thlak thleng ve lawangin an ruah manna hi a thlona achang vek theidon ani chu wangin darkar somthum paruk chunga mipui sing khat sangli chuang hruai chuak vek turin thlona somthum panga thlokwal char turati ani a Ethiopian Judâte chu Israel thlenpui an ni hnu a airport atanga an chenna hmun tur hruai thlen le nan motor tam tak an mamo don boka Shabat nia Israela public transport an chol thin awangin he hirem changa la in Shabat nia operation nei chu an thlangta ani Shabat hi serin zaviau ma se mi nunna channa tur ani phot chuan engpo ti athiang vek ti hi an pom dan ani ti chuan Israela tha namsom pahni te zinga mi dana tha ni angai kumsang ni chuang zet vak vai le hrehawm taka khawvel mason na po in ahnu chon thin te anmahni ram dik tak ram tiam kanan rama hruai lut turin operation chu tran ani a ahminga operation Solomon ti ani me ni somhni panga sangkha jakwa somkua pakhat sabat ni a chuan
Ben Gurion International Airport Israel juda mipui tam tak le bus zali rual set an ding tlim hmur maya thlawna somthum paruk te chu passenger tam thei ang ber phurin an ranin tum chok ta zut maya thlawna atanga ron chuak mipui te lom na nge na sha anga airport an anmahni lo hmuak tu mipui te lom na chu ti po hriat fiat thei lo lom na sha chuan Ben Gurion Airport chu alua khat tlat ringot mai ani kumrukalta a Sudan atanga Israel a hruai lu to te an thian le an chung te an ngai le an hmangai an local santak te nena Israel ram leilung nge ya an hanin mule chu mittui aluang hnem ngang mai hruai chua zinga telve mai che pakhat mukal abak chuan kan thomhno le kan bungra nei ve chun zong Ethiopia kan hnu chia veka Israel a hian engma kan lu pui lo ma se nei dang engma nei lo ma ila Israel ram leilung kan rap ti kan in hriat khan kan hlim em ani ti in khami chuma anom dan le anril ru asoi chuak hetia judate thiar chua ani hnu lok hian Ethiopia sarkar sipai te chu civil war ra hlomin sarkar thar apiang ngala nililek po in Israel sarkar kha tlaita se an ruam manna kha a hlotling kher lo mai thei ani ma se an tlai lo tlat kan soi to angin mipui atam thei ang ber an chuan theina turin thlona sit te po an thlon hial kha ani a heng zinga thlona pakhat al Israel Airlines flight Boeing 747 chuan mi sangkhat le somriat pariat zet phurin tum khata thlona mi hring chuang tamber world record an siama tuntleng hian khum alani lo ani chu mai nilovin he flight a chuang ve nu pahnih te chuan Ethiopia atanga Israel an panna zin konga hian thlona chunga naw an hring nge ani Israelin he beipui an thlak don lai vel hian New York khopuya cheng thlalatu pakhatin hemi chungchang thu hi hriat lok na deuh le rin lok na nein Jerusalem ma thian pa pakhat han phona Ethiopian Judâte thlawna hmanga Israel a phurlu tur ti thuthanga omem ni tin han zota a thian pa chuan telephone a soi chi ani lo alo tia ti chuan thilom zia hre thiam ngalin ani chuan tuna hian thlawna ticket la in Israel karon pan don ania atia a thian pa in ron kal ro tia lo chan angin zirtop ni me ni somhni pali tlaya Israel panin a thlok chuak ngal ani Israel athian ina abek ada fel rualin a camera nen airport panalet le ngal atuma achung ten airport a enge ti turinei tia an zo na chu tuna soi chi alani ri lo naktuk lama in hre chhove mayang tia changin manmo takin Ben Gurion Airport chu apan ngala avatlen chuan Ethiopia tanga ron thlok te po an lo tum tan me to a camera chu met nungin thla ala tan tangal mol maya chupa chu tuna kan thalak en mek latu Zion Ozeri ani hetia han soi puat thi chuan amam deuh zura operation olsam tak ni tur te po in alang ani ma se ataka chuan operation hau tak le hrehawm tak ani a mel maram te le khawvel ram dang hriat lo tura mipui nu naw rual a singtel te meu mai veng hrang atanga thlona tum mun pana hruai khom ringot po na hau tak le hrehawm tak atling ani Asian pakhatin no pang zali rual zet zan som pasari chung ke in akalpuya kho en laya an kal chuan mi in an hriat thiam thei do na wangin zana zel an kala no pang zali rual te ei tur chu ni tinin jing khovar ma in Mossad ruam manna angin Israeli Air Force JUDA-te'n an chopna tur hmun ruat sa a an ron thlak zia ani hetiang deuh har satna dang po hi tam tak soilan vek sen lo an hma chonin an hne a ti chuan juda nambo ngai sak hlo lova kumsang chuang lo om to te chu tling taka Israel hruai lu an lo ni theita ani Operation MOSIA ruah mantu Mossad agent Red Sea Diving Resort and Call tu te zinga pakhat Gad Shimron chuan kumsom chung Mossad operation hrang kan neya hlotlin na dang tam tak kan nei chungin Operation MOSIA nena han khai khin rual eng operation ma kan nei lo ke ngei po Sudan police in min manin thu min zota ma se boina nei lovin silai met puak mi lovin operation kan zo fel thei ani kha operation na ka tel ve kha kain chuang em ani ti in
BBC in an interview na asoi he operation hi apui lo ti chu an do dua yang he operation bulchan na tura thupek petu Menachem Begin kha Prime Minister ani reng bik lova operation nei laya Prime Minister tak phei hi chu Ijak Shamir ani le dai ani ram hruai tu tele sarkar in thlak ve thin ma se an ram le nam ta na thatura ruwa man na le ma chop an nei te chu a in thlak ve zut lem lova ming that anin chu ve chiam lem lo bok ani Ijak Shamir po hi Israel zalen na sual lai vela nam si pai ho tu pa ni thin ve tho ani a British police te wanted lisa Menachem Begin tenen hian an lo lang ho zak to thin ani tu te amoram mutdan nen chuan ain ang lo deuh hlek mai theye electric po in atlo po lo na mun kilkhor taka cheng thin Ethiopian Judâte khawvel aram mason berte jinga mi Israel an hanom ta thut mai chu antan mu mangram te po a ang rum mai ani kumsang khajakwa somkwa chawa Israel rama na tho tur mulo unemployment rate chu zazela som pakhat ani lain kumsang ni a chuan zazela pakua a atla niam ani chumi omzia chu Ethiopian Juda CHHANGTE lan hruai lut chungpo in an rama hna akiam pha lova apung sot jok ti na ani hei mai hi ani lova kumsang khajakwa somkwa a an GDP chu kumsang ni a chuan alet thokin apung man ani keinin kan rama chenna in tur chu seilo eila in thrisel pa ngai tak nial po mu phalo kholaya khosa le slum area cheng amaka tam kan nei reng laya Pakistan le ramdang atanga Hindu le sakho dang betu Muslim te tiam lovin India ramaron lut te khwale tuini na pek anni theina tura Citizenship Amendment Act kan lo siam ve rup mai tenen hi chuan kan class alain san hlei viau ani tuna hian Israel rama Ethiopian Juda beta Israel tia hriat te hi nuai khat le singthum chuang anom to a Ethiopia a po engemaw zat an la chambang ve bok ani chung Ethiopia ala chambang te po chu kumin sang ni som ni chunga hruai chua vek an ni theinan Benjamin Netanyahu a kai hruai sarkar chuan ruam man na siam le a dodal na tam tak le coronavirus dar mek kara Israel sarkar chuan ruam man na ala nei chun zom reng tho ani lockdown na wanga state danga mizo tang khangte Mizorama an hona tu rel chuan man tlema zong po Mizoram sarkarin alo dolet ve theilo nia soikha atak ani chuan kan ramin zirtur kan langa hle ti na ani ang he chanela hian Israel sarkar chet na ngaihnawm nia ka hriat te karon da thina next video a po chutiang chanchin nen chuan in hmule kan tum don nia mang tha ule